ole tun chuma chuan alu mautoi alu muam ka siam dawna tiang hian tu ma siam kala hmungai lova I ka hringai lo hrim hrim ani kan en lawr pawh hian tuna ka siam dan ang hi ka ngai tua chhuah chan chu ka fat hian ei ve se ka tiat pickle chum han te bai te vai paden te ang chi khan an ei du si lawa ei ve ngei se ka ti sia chuan hetiang hian ka ngai tua chhuak ta alo tui phiana hetian ka chhuma chuanin alu chum hmin sa kha ka rot kawi bawk ta chuan purun hnah mum spring onion kha ka tela mizo purun hnah phek ang chi pawh kha tel thei theuh mahse kha ka chu ka duh vak lo chan chu a fei deuh hleka tiang spring onion hi a nem a zawp awla chuan chi altok kha ka tel bawk ta kha alu mautoi chhunga thun tur ani hei hi mautoi hi alai alu kan hnawh na turin kan dah na turin kan ti kwa anga chuan chhumna te steam hnu khan a chhungah hian tui a awm a khan kha bun thlit chhuah tur ani chuan artui a cheh na tur artui cheal ka siam bawk anga ka lo dah tha hriah anga chuan tah hian rot kawi sa hian chili powder ka tel bawk a tlem a han thak sek hi tui ve a tiang hian ka siam thin a a tui tawp a hetiang a siam hi chu restaurant menu a pawh a tel thlak a tui ani tawp mai ka ngai tua chhuah ve liao liao ani hetia siam hi chuan hetia siam hi chuan thingpui hmeh ah te enge cold drinks nen te leh thil dang nen pawh khan a in theih vek chawp hmeh a tan a tui em em bawk a engtian a hlang a ei pawh khan a tui ani tawp mai bakah pumkhat pawh khi a puar tham ve deuh a mahse pumkhat ei chuan a dang ei leh chak awm a tui lutuk a kham awm loh tawp ani mai chuan hetiang ka lo peih ta hei hi ka thun zo ta artui ah ka tal a corn flour ah ka tal leh a chuan artui ah bawk ka tal leh a chuan artui a ka tal zawh leh hnu khan bread crumbs ah ka tal leh ta a hmel a tih mawi bakah a ti tui bawk ani chuan tel ka chuang sa a tel tam ve deuh hlek a ngai a chuan ka deep fry ta tiang hian siam thin ila mizo chaw hi nam dang te hian te mi chanel ka siam chan pawh mizo chaw te hi nam dang te hian hre ve se nge ka tih na atanga chanel hi siam chhuak kani ta ka ti niang siam kani ta hei ka channel hi in duh zawng te ni chuan min lo like a min lo subscribe a min comment sak dawn nia midam zawkin hetianga siam te hi hria se ka tia ti mai ang ka recipe hi ka ui lawa ka hril tiang ka hril vek chuwa chu midam zawk hian hre ve se mizo tiang hian mizo chaw ti miang mizo chaw hmeh hi a zah pui awm lowa enge a tui bawk ta a hengte hi mi zawng zawng hian mizo zawng zawng hian hre ve se ka duh a chu hetia ron ania chuwang chuan in chhung te in thian te in duh sak zawng te kha
han shil ve ula min lo subscribe pa min lo comment sak a min lo like sak turin e moi zia hi a moi ani top mai a moi mai ba ka tui mel ngoi ngoi a e it om ngoi ngoi ani chuan a tui tak tak boka hetianga siam hi kala mungai lo shim shim ta hetianga siam siam ve cheu tur han du sakna ka hlan chewa ti ti zong hi ka chanel tun chuma karon ti karon entir thei cheu ni ka thiam thil te karon shil thei cheu ni chuan le peka min lo chang zel don nia akhat moi tokin video karon upload zelang